Mizo official channel clear tu zong song te chebai kan buk chewa tun trum chu Mizoram pon lama thil kheng thar mak tak mai I han clear ho te ang COVID-19 veilai chu mi pat mai chiat na a man puya wangin nurse pakhat suspend ani shria wangin mi tam tak kan film khur em to a heti lai mek hian film khur lo engemaw zat an om thin awangin har satna a thlen pha fo thin Indonesia rama chuan nurse pakhatin COVID-19 riveilai mi pat mai chian alo man puya wangin a hna tang chol tir suspend ani ti hriat ani tarlan danin he nurse hian rivei hi damdoi in toilet a ompuin a pp thuam a hli hnuah mawi lo takin mi pat mai chiat na hi a man pui ti hriat ani hei wang hian Indonesia lam mi te po an lung oi lo hle bok an chanchin hi social media lama adar hnuah khung hran ngal an ni a Shikai hian WhatsApp message a anin biak na screenshot in a post ani thuzo fi an ni chuan Wisma Athlete Quarantine Facilities a in thirna a mi pat mai chiat na an lo mang nge ti hriat ani a test an nei ve hnu chuan a mi pa hi a positive a nurse ero negative hlovin a hna tangin suspend ani zui nga dan a bo chiat wangin convinced ani chuan kumsom thleng a zel tang thei ani Australian tennis athletes hmeichhia pakhatin a career chhunchom na turin a saruak thalak a zuar Australian tennis athletes hmeichhia kum lanau pang tak mai chu a dan le che dan mak tak awangin social media a mipui tam tak ten an soi zui pha Angelina Grova kumsom pariat hian puitling site pakhat OnlyFans platform kaltlangin a saruak thalak a zuar thin ti hriat ani hetia in zor chan ber chu engdang wang ni lovin a career chhunchoma fanatan ati a site atang hian a in chom dol theina tur poisa mu a in bei seiwang ani Daily Star te report danin Angelina Gravak hian sangni sompariat atangin tennis khovela hian a zuang luta akong zo chhunchom zel tur hian sumlama har satna tokin fanatan asaruak thalak te hi zuar angai phata ani anti Instagram a mi sing khat sang ruk zali chuang lai zui tu anei boka Angelina hian athil tia wang hian selna tam takpo adong ti soim social media kaltlang vekin a chang leta ma se athil tuma hiam diriam na torte hi indal tir atum lo hle Angelina hi world tennis ranking a sang khatza somsari pakhatna au meka single game somthum pasari a khel to a voi kwa nena changto Angelina baka hian midang po OnlyFans kaltlang hian antum ram te hlen chhuat nan anin zuar fawa chung singa chuan Rini Gracie le former world number 17 Bernard Tomic te po antel ani OnlyFans hi subscription service ani a content creator ten an content subscribe to user te tang poisa an hlo chuak thin ani Croatia alir hing wangin chiatna anasa December ni somni le pakwa sang ni somni an ram sana a chunlai pelvel khan Croatia ram chu 6.4 magnitude tana in lir hingin asoya chiatna anasa hle he lir hinga wang hian atlem bara mi pasari an thi a mi somni chuang an hliam thi le hliam sa the hriat chian ala nilowa building chimte lain zanthim kara an song zela nimin chhun December ni somthum thleng chuan thi mu bel an la om lo ti BBC na soi lir hinga wang hian building achim na sa hle a mi sing ni sanga chena mun patrinja khopui chu epicenter a anei awangin he khuwa hian chian na anasa ber liron hing tan na hi lei hnuai mel ruklaya thuk ani anti ahmani thotran ni po khan 4.4 min anging to a nimin sing lama po khan 4.8 le 4.7 magnitude tana in anging le a building ati chiat bel le nual ani thil tlangai reng lo te chu an tlamek ti in Darinko Damkovic Patrinja khopui mayor chuan ati a Patrinja khosat vevel achim ni in asoibok lirhing tor tu te hian emergency tranpuina an mamo hle ane lirhing 6.4 chin chu atho mana hle ni in an soibok ole khate song kha tuntruma news claim kan han tar lan le theita chu ani a khongai taka thlir tu song song te he channel he milo la subscribe sak lo ni chuan min lo subscribe saka min lo share sak tur khan in khongai na kan dila thlir tu song song te chunga lom thu kan soye